Ole ni kir thla ni som in rin ni ani a. Indona lama boruak lian zok omle ta meka. Ukraine chuan lian zokin chet an lata tak mai. Russia in Ukraine ram an lak sak Kherson biala tui khwa lian dam achima wangin. Buaina Russia chuan atoka. Mi pui thiar chuaka ahman hlelain Ukraine chuan Zaporizhzhia biala counter-offensive an nei ta thut mai ni. Ukraine hian official takin counter-offensive an nei thu hi soilo ma se. An chet dana hei ba ka bai pui thlak na lian counter-offensive om chuang lova. Kotlang news lian ten Ukraine chet na hi counter-offensive nge yani. Lang thang lawin ngoi rangin Ukraine hian an tran ta ni in an soi. Counter-offensive nei mai tur angin voi duai lo an soi thina. Counter-offensive nei mai tur angin voi duai lo soya om thina. Ma se ahuna ron thlen meu chuan pu ber rong kam takin warm up log po ngai lawin bong in si ang phat mai nan tran chuan i tareng mai. Heti lai hian Ukraine chim lama uman khopui bula mun engemaw zat misaila ka ani awangin mi pariatan hliam ni in regional governor i hor Taburets chuan a soi. Russia Defense Minister Sergei Shoigu chuan a sipai te chuan Ukraine sipai ten Zaporizhzhia bial ramlu chil an tumna chu an do dal ni in a soya. Shoigu hian Russia sipai te chuan Ukraine be na mun palia mi chu an do let ni in a soi. Russia khopui be ani ta. Russia khopui be ani le ta riap maya. Mania Ukraine chuan Moscow district a building pakhat drone manginan be to a. Russia chuan drone engemaw zat an kap thla ani kha. Ukraine drone te hi an ron lut ril sot khop maya. Ukraine atanga KM sang khat lai Moscow ron thleng pha Ukraine hian drone an nei om hriat ani lova. Ma se an puan zar lo khotlang lam hian kamikaze drone Ukraine hi an petel ni in a lang ta zok ani. Heti lai hian Ukraine in counter-offensive an tran ta ni a an soi lain. Russia ram chung khopui pakhat, Russia khopui lian zinga mi. Voronezh building pakhata drone atla a. Mi pathum an hliam. Russian Voronezh khopuya hian drone in chena in atla ka wangin mi pathum chu hliam na tak kan tuara. Regional governor chuan hemi chungchang hi ron soi. Russia chimthlang lam Voronezh plus si Ukraine ramri ani a. Telegram post a chuan Regional Governor Alexander Gusev chuan mi pathum te hi tukverdar thalang ke na hliam ni in na soya. Amuna tran puina po andong ni in a soi. Russia state media te chuan thalak an ti chuaka. Apartment building sang tak tukverthen kha drone be na awanga chhia ni in na lang boka. Heti ang drone be na lian hi ama in Krasnodar chim lama chen na mun le Kremlin a building pakhat po an lo kap cheto a. Russia chimthlang lam ramri kal tlanga Ukraine be pui thlak na zual zel. Russia ram chunga poi khoina thleng ni a report a om chungchanga ki fian engma la soilo. Nimin zirtop ni khan Ukraine presidency website chuan zan khat chungin President Volodymyr Zelensky an video statement a posa. An ram sipai ta malak na hnung berra soya. Russia nena an ram ri che vel kilometer sang khat chuang. Chutiang zeta thui front line mun rang a indo na om tia puang. Heti lai hian soi to ang khan Ukraine hian puang zar masalawin counter-offensive an tran ni in a langa. Khotlang ram sipai lama mithiam tele midang ten hun rai taka tanga an lo bei sei to chu tran ani ta ni in an soi. Zelensky chuan Friday khan an sarkar din mun chu a soinon le a. Indona chungchang chipchiar taka soi ala hun lo ni in a soi. Journalist Ulia Sapovalova chuan Al Jazeera rildanin. Atopa chuan Ukraine sipai te hian ninga chung zat tlar malain mun rang an bei to a. Russia lam chuan Ukraine hian lotlin na an changdon lo ni in an soi ve bokani ati. Drone in Moscow ram chung Ukraine ram ri nei khopui. Voronezh a bei chungchang chu Indona borok ti so sang tu zinga mi ani.
Media then khat chuan Voronex khopui building bei tu mi hring tel lo drone hian puak thei thil la keng tel ni in an soya ma se he thi chil drone ten building an sut ma in air defense ten an lo dang ni in an soya hemi hnu hian drone tla hian building a khoi nual ta sin security source atar ran dan chuan drone hian Voronezh a aviation plan be tum ni in an chuta Mase electronic warfare countermeasures mangin drone hriat na lo ti top sakani a drone hi atlata ani Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan he thil thleng chung chang hi chui me kani thu soya mase report masabera chuan Ukraine in Russia civil infrastructure a beina ani thu soi karma sa khan Moscow a hian mi hring tel lo thlona pathum malo tlato a chen in engemaw zata dela Russia chuan Ukraine chu drone kap chuak a pu a he thil thleng hi firfiak thil ti ani thu soi Voronezh region hi Russia khotlang lama oma Kyiv thunun ramte ne nei hle a Ukraine sipai te hian Russia ne naral thuam manga in beina an nei tan tir tang khan ramrikal tlangin beipui an thlak fo to ani hei le vara phlak ve ni khata sipai sang khat zet an thi teng som pahnia chia soitong khan Ukraine chuan counter offensive mangin Russia normeka Russia chuan Ukraine din hmuna chiani in an soi Zelensky chuan a sipai te chet na result thataka thu soi ve thunga Armed Forces of Ukraine chuan Russia defense an norwangin channa hlona lian tak an nei ni in Russia chuan a soi Ukraine sipai te chuan darkar somni pali chungin sipai sangkhat jani somni le teng somthum pakwa an chan to ni in Russian Ministry of Defense chuan nimin khan an puang Kyiv hun rei taka tanga Russia la counter offensive na yan tum chu an kalpui ta ni alan lain Kyiv hian tuna an chet na hi aman an tel sang ngal pang mai sipai sangte an chan ngal bok ni in an soi Ministry chuan infantry fighting vehicle somthum armor vehicle somthum pariat baga artillery le sipai hardware dang som ni chuang a then chu khotlang ho sponsorship noi pe kani thuan soi Ukraine sipai ten jet pani atanga an ka chua UK na pek Storm Shadow cruise missile pani le drone som pathum dang an ron tir chua chu nikhat chungin Russia sipai ten an lo dang ni in an soi Russia le khotlang media te chuan Ukraine hian tun kar chung hian akhing pui laka na sha takin ma ala a US le atran rol puiram teral thuam tam tak chu mangtang ka in ma an la meka Ukraine official te chuan chuti chung chuan operation hi tran ani le ni lo chung changa report han pe do lovani counter offensive kan puan chun zom zelanga heile Ukraine sipai te chuan Kherson atangin Zaporizhia sipai singthum an dabel hemi ma hian Ukraine sipai hian Kherson atangin sipai sing khat vel an lo son lut to a Ukraine hian Kherson atangin Zaporizhia area beipui thlak na tel turin sipai singthum chuang dalian toma heta hian sipai te chu defensive an kal to ni in we are together with Russia movement ruai tu Vladimir Rogov chuan a soi voin hian sipai te anin zom khom le ta atira chuan sipai sing khat vel soyani a tuna chuan data fin fe hnung bera tanga alan dan chuan Kherson atangin Zaporizhia area mi singthum alo bera sonan ni hei hi Kakhovka hydroelectric power plant da dam ti chiatani nuwa ani hetiang ani chuan alo omsa tenen Ukraine hian Zaporizhia hian sipai singtel fe an nei tamek ti na ni heile Putin a chuan tactical nuclear chhop dan tura soi chiang ta tun nai mai khan Belarus a Russia chuan tactical nuclear ral thuam chhopani tur thu alo soi to ni kha Ukraine in lian zokin beipui an thlaka an beipui thlak na man ruwa tam ber chu khotlang ral thuam ni in US chuan Kyiv man tur air defense interceptor missile le akai hnoi man tur puang chia boknen chumi hnuwa Putin chuan Belarus a hian tactical ral thuam da ani tur thu le adana mun tur siam zo thuai ani don ni in a soi Russian president chuan ral thuam da na tur facility an buat sei hnuwa
ral thuam thon chuan na tran nga la ni tur thu soi chiang ta Belarus Russian nuclear ral thuam da na tur hi akai hnai storage facility adaptation na tho zo ani vele tran ani dona July thlakar masalama chuan da thayani don ni in Russian President Vladimir Putin chuan Nimin Khan Belarus a thian pa Belarus President nenanin komna asoi Engkim hi ruaman angin akal vekani ti in Putin chuan President Alexander Lukashenko rila July ni ria tatangani sari chung hian akai hnoi facility buat sei chu zo felani anga ral thuam chi rang da na ne na in zom malak na kan tran ngal don ani ati Putin hian ama in Sochi informal meeting na ya Lukashenko nen hian security chung changa thil poimo tak chi an soya face to face soi ho ani tur thu alo soi to bokani President chuan atlang puin thilom dan hi angeta hemi konga hian rin tlak takin kan thok du na ni ati March thatop lam khan Putin chuan UK in Kyiv deplete uranium munition pe ka tum chan let na atan Russia chuan tactical weapons chu Belarus ada don ti lo puang to US la UK chuan uranium cell chu kumsom tam tak chunga man to ral thuam man tang lon tak ani thu soin an soinep thiam viau deplete uranium hi ral thuam lo om takani ma se UK na supply tur thu puan hu khan US la UK chuan heral thuam hi an soinepa a thona dalan soinepa man ani photo ani Putin chuan Russia thilti dan chu US thilti dan ne na danglam vak lo ni in a soi Ming sian nuclear ral thuam hi ama chawin mang thei don bik lo ti soin ral thuam chung changa thu nei na chu Moscow kuta omreng don ani ti in Putin chuan a soi ole Indonesia li somsari panhina ni ta boruak thar omle ta meka achim chena sang sot ni in a riat Ukraine chuan Russia in ram alak sakla let turin Zaporizhia biala bei puyan thak ta meka Russia chuan Ukraine hian lo na na satak anei ni in na soya Ukraine sipai te chu an la che thari hle ni in Zelensky chuan a soi ve boka chuti line Russia chuan Belarus tactical nuclear ral thuam a host dona ada don nai ta boka Biden chuan a tul chen Ukraine kan pui don halati cher mai bok nen he Indonesia hian engkong nge khovel hi azo pui don le soi thiam harta video dot len longa changle vek don nia kar top chol man nom vek ule